Episode 69 tran tira chuan hamjo te boy tu pa jin ho min kha kan mutheya chupa chu stylish takle tak khian alo saya music director po chuan moi chu lo ti hleya he pai top na tero ti chuan ni lo pakhat lo ti pa hamjo file an pek chuan adu lo ngala assistant chuan then pa kan singer tur kan la fel to iwa ho thei tong ti chu hamjo hena chuan awasila hamjo chuan khungai takin voi khat chi min zai tir ve chin ro ti ma se an kaltir ta thowa jin ho chuan talent tle mangai thin ti pa chuan aron chei zewa akal ngala ti chuan ba sa hian ham chu kan mutheya a lyrics te chu lo zai nun levela chuta motor brake thu thian mai che pakhathi amma dewa chuan ron tluwa hamjo chuan ilo thu ve de mati chuan chunu chuan person dor pa hian du lo ti ba chuan akal ngala midang chuan an lo nui le to hamjo chu ina chuan lo bokin la te chu lo practice vela ma se atling lo ti api kha hril du chung lowa pi re vak lo mi lo nga sak le lokro chu ti sapa jinga chuan hamjo chuan thil he lo wena hyung suk chu rong kal pheya engi ti le dom voin la enge ijek le don mi ti azo chuan mai chia abul vela lo ho chuan an lo ni le to hamjo chuan kabulom tur poi ni lo min nui zatir ngot tur hen i rongkal thin ne kabula hian ti pa chuan akal bo ngala a lyrics chu classroom chunga po chuan a jeka ala practice mol bula chuta jin ho chuan a thutna tang chuan aron tlo thal topa classroom chunga ngei chu te class dangin aron che chu a then da po chuan chen po chun tum chu lo in chanang emro soi chin te comment section a khat ang mani a thleng veta se teng hi hamjo paper a lyrics yana de ho chu an ra saka jin ho chuan a pe thal topa ti chuan hamjo chu khoitlai muni ma hian lo dinga chuta chuan engmani file thren kha thilo ma chumi chu ala le a competition a tel theile na tur ni wang chuan chumi a chuan information a fill up anga a honal konglam panga chuan api dor chu muwa avakal pheya api chuan o ka tu paduat lai lo thlengta mo ei tur te hi ei doi mati chuan hamjo chuan ai du lo pi i hral te ngai om sia i hral trau man tem ati chuan api chuan i hral na wang lu tuk ti jesu a hrila chuta jin ho le thren ta ho chu nong kala jin ho chuan ren pa i thamo tlai vel hi nim inom na chu ka shareng to ngati chuan hamjo pi chuan hamjo thren te ni mo ka tu pa thren te ni chuan logo ru ei turon ei ro ti pa chuan engmani ei tur he da saka chung ho chuan a thlonin ei tur mu ti pa chuan an ei ngar bor bora hamjo chuan chung ho chu angei hleya chuta kalan tum chu api chuan ei tur tlema jong chu apek sak le ngala ei tur po chu anei zo sak de uveka hamjo chuan api hne na chuan pi ipek vek te chuan engi hrilanga ti chuan api chuan tihan ka hom ha phado ne melo ti chu hrila jin ho le thren ta ho chu an kalta chuta a thren pa chuan kan la I thei ringem ma ti chuan ring to lo ti pa chuan an paisaka hamjo chu a thin rim hleya chuta atuk jinga chuan ang kong khar ma chuan adinga jin ho chuan aron the lut topa kong khar hi block ngai su churon tia hingsuk chuan hmule theya cafeteria hang nen chuan lo oma chuta icheu na chungchan soilai chuan thil hi ripopa hingsuk te po chuan hoi pheya ham chu jin ho le athren ta ho chuan an ti boile to tur te chun lak tira eng muni chun ti kol tira enga tinge jin ho ham hi hot athren ta ho chuan an ti chuan jin ho chuan he pa hi mi a mel chetak mai ni ti pa chuan a benga ati tluwa a beng le charchara chuta hingsuk chuan he school a hian ken transfer chan chu min ti boilo na ni ma se ken transfer na chuan keima ang hi mi hinom zelani chumi chu keima nge hian ka dang ngai ni he ka taksa ka nei wang hian min ti boilowa ma se nei lo taila ama ang che so ka ni don ni ti pa chuan avakal pheita jin ho chuan nungni pani kha nge ron ti do na ti chuan hingsuk chuan makte tak chuan asir chuena je chu lo ding ve renga insulin du do mi ti pa jin ho le thren to anon in ti por lai chuan jisung po chu aron thleng vele ta voin chu
mi fel lampang a tangila a train ka hria ti pa chuan a ron ding ve a li jun chuan ji sung chu ron ti saka li jun ka thang longei to su boxer ka ni hi ti chu hrila nangni ho hian in ti boin du mi heti chuan Hyungsuk chuan Hamjo hi cho kai pui duwa chu wangin ka hroi theingem te zo chuan Jin Ho chuan theilo ti chu ron soido maka ma se chu mi lai chuan mi pakhat hian boina izong zo ka mi chu ron tia chuta Vasco chu ron thlengta Jin Ho chuan he Vasco mi tam tak isuala khami wang khani chawa I nei om moka tia ati chuan Vasco chuan mi tam tak chu ka sual lo ti pa chuan Hyungsuk chuena himon an hena chuan a phone chu pe a himon hello veng thang che a ke to tur ni lo a ma po khana ke to mana to le ni ti pa chuan an ma chuan a wedding leta he pa hi a travel ve shum nge mail hi ting hi ve shum ti hi comment aron soito le intermit kha phel ro le meter mit ne ka nek ngai lo ti pa chuan Vasco chuan a post chu leta Jin Ho chuan lau hle ma se ai tur chu pet popa mi chu fut te hle ya an kalta chutla thren khat chuan Hyungsuk Jisung le Vasco te so thren an ni tinami ti chuan lo se ya Jin Ho tan ni nge nam to lo anin tam hlei to lo tok ti chuan Vasco chuan lokal la che mani mi ang kha chu ni to lo wang ti pa chuan post chu la a thren ta ho chuan Vasco in sum de ro ti pa chuan lo le sona pakhathian kha in thren thatna lan ti na mi ya ti chuan asira ding pa chuan yami tinga post la hi in thren thatna ti na mi ati chuan tu post nge khan ron sei ula hemi po hi ti chuan Hyungsuk chuan Hamjo chu kei to tuma ma se Hamjo chuan du lewin akalta Hyungsuk chuan a le khat an ti thler sak chu la ti chuan in thleng chu na ngei to ta ke mang hi midangan zel ani ti pa chuan amu hila ataksa pakha joga chuan hara na tho na chuan Hamjo paper chu asiam that sak ngala atuk jinga chuan a pe ngal boka ase Hamjo chuan lo la du lewin nang hi ngate ka chungai fel em uyengin min tri dro I du dai min tero ma se ka chakna ni zelang hemi ka tlom nang ka phang do lo Eminem le mi pakhat phang se kha to ani po ha anti boizia are thei wangte school ati che thei em wangte anti bo thina ma se khovela re par bon berani to tu na hi chuan ti chu sei chuka chuan sin chu classroom lampanga chuan akala Jin Ho chu alin sei theina sa to meya mu music producer po kharong kal do na khoi chu zai thim ve shong ro mi select ang hai ka thren pa ne gan zai do na eng moni te chu halo se ya thren pa pakhat phai chuan ka van thik tak cheu chu lo ti ya chuta Hamjo a sak tur lo jek lai mu chuan angai hle meya school bana chuan sei sak pha nge nge ya heteng em ma mi lo hi chuan ama ai tha ni lo pon ama ain engmon thil ti theina nei ti ama po hi na hra thim ve ti na ni chumo mi hi hra thim to pro nang ni po min ngei ve chu chuan a lyrics te po chuan po thler sak veka Hamjo po chu ta chuan mu to pa Hyungsuk chu jete tu no in classroom te fai tur chuan atia hanula chuan arong kawa ma se ti fai ngai thu te chu hrila Hyungsuk chuan somi soi nge ti pa avakal phei chuan hanula chuan ning competition om do na I hre ve na nge ti zo soya hengpo ni se hemi ngai to lo hian ti fai chun zum zo kango ti pa Hyungsuk ka kaltum chuan hanula jong ka tran pui doem hatia Hyungsuk chuan du lewe ti jo hrila hanula chuan ka thinlung jong chuk Hyungsuk itani ti pa chuan bangda chuan beng deu nok noka Hyungsuk chu to ver tanga da pa chuan kanu khan a sei dikem ka o hi a thaim ti da chong ei to Hamjo thu sei da po chu hra chhuak kor ora chuta thil ti fai pa chuan lamoi em hi sata he la hi YouTube pa om renga khakai lo en ve chin donia chumi hla saklai chuan Hamjo po chu lo hria a paper an po thler sak tak thlina chem da te po chu ala khom suk suka an tlan chhong hala Hyungsuk bula chuan min ti pui theingem atia Hyungsuk chuan eng atia music I theini ati rol chuan episode 6 chu atop tani